veng lai chi ke pi din chan chu sang kha zakwa samruk le pakwa November ni somthum ani a khati lai khan chi ke pi member te kan la tlem ma zai pol te po eng tham ma kan ni lawa tin kan activities a te po thil tam tak ti thei kan ni lawa ma ro chu kan sum tuak ve thein om sun chu lo fak te lei lai le ro ro chu te in lo te nia thalai te na ram thim fil lama hunan man te po kan lo nei ve to china karil ru chu anin kum sa ko som kwa ni tan ka Christmas manga kur ko fil tlawa zel rin oma te rongbol na zuk fan pa kan kal kha alung len tha le ka ria tuna haro puinarama min kal santa upa kwal kam lo bahovin suai tu te member som le pani khakan thok chuak khania kumsang hi le pakata evan judicial cell kan tia kan uniting kan din rup maya ta chuanin thalai te tam tak kan che camping te kan neya tiang chuan in lo fa in budget pel rok in kan che ma se khang kha tin mo chung kan tling ta ve chung chu apui hun lai chung pui ve ta kani chung chu ri ro cha reng thira tun nuwa po hian uni sang hianin din chu ve zela hei hi alom le ka sia den tan tu te po kan ni lai ka omin ka sia sa ha ko som sari le pasari kum khan helai tuna serhat school kan ti tak le veng lai primary school hianin tuna building te ang laum lovin samtai school te kha oma kata khan camping kan buat saya ring tu bulchan tura an pian tharna puang chuaka manin lum chua sara puan thua khayan han kal chua hian lok na tam tak om thina ni ti ke ni point kan lo te ma chu kan kem chuak te ne na hun kan man chu voin thleng ni ka mi thla akai to na te na la riak ren thina ni kumsang hi le pani chawa khanin film puitling kan sual lai ta rup maya kalo ho ti film kha kan thei patop pialam pang thleng te ponin ka ria khang kha kan han siam chhota mi tlom ngai te zara atop en tin ti mo kan jel thei rama chung ang kan han ti thei te kha kan tan chuanin thil chin chhia tlak hret reng tlak lom tak khani pathian suaina tuna member tam zok tenen malam panzela veng lai chi ke pi akal zel hi lom om ka ti ve maya ko khan min din tu hian thalai pol po hi lo dina se tiang chuan akut ke atan lo thlangani ti soi mai chi lo nin ka ria pathian rin om zia te pathian rin tlak ani zia te ka tam tak kan zir chuaka ama ring turin nas takin min sual ni in alang pera chung chu kan tan chuan thil chin chet lak tak mai khani TKP kum som nga na kum te kan lo thleng ta reng maya alom om ka ti a heng hun te heng tin kan thleng pha ka nge mo ti te ka ngai to thina ma se hi kan lo thleng ve reng maya pathian swai na in chalai te hian an poimo je hi ko than tan pathian tan thilan ti thei zia thiru pui tak pon sol thei zia te ria in heng kum lu tak mai te hi am takin lim takin mang se ti hi kadu saka mina zong in heng golden jubilee hun hi kan kumin azir lo chun kan thleng thei reng lo ni chu vain heng hun hi lim takin mang se ti hi kadu sak cheu ani veng lai unit TKP member zong te golden jubilee atanian pathian mingin in zawa in chibai kabu ka cheu